Tuna kan thlir mek hi City Market a ni a, City Market building ah hian dawr hrang hrang a awm a, hei a sirah hian Shanghai Bazaar tih a intar kuau mai. Shanghai Bazaar vawiinah hian kan tlawh dawn a ni a, Shanghai Bazaar dawr hi dawr thum angin a awm a, City City Market chhungah hian thawmhnaw lam dawr leh eh toys section te a awm bawk a, chungte pawh chu vawiinah hian han tlawh kual sak puat puat kan duh a ni. Anni hi kan thiante ngawih ngawih an ni, an fel em em mai a, kan lakah hian an fel a ni. Tichuan a kan dawr hi min vlog sak ve teuh an tia, mahni tawhah khan vlog sak hi kan ba ve ran mai a, kan rilruah hian a riak reng a, vawiin chu khawnge a hun awl kan nei bawk a kan ti a, helai hi kan han thleng thla a, an dawr bungrua kan en anga eng eng te nge an neih, khawi atanga an lak nge tih te khang kha an zawrh tlawm theih bik chhan te pawh kha hriat kan tum dawn a ni, a ngaihnawm dawn a nih chu. Khulai khuanin plastic goods lampang, plastic lam thil zawrhna tin bungbel lam zawrhna te khatianga kha gift items eng eng emaw kha khulai khuan an zuar bawk a, khu khu eh an pa zawk hian a thut chilh a, tichuan heti lai city market lampang a toy section leh hmeichhe naupang thawmhnaw chi hrang hrang heng te hi eh Pi Mathanin a thut chilh ve thung a, hei han hawi kual hlek ila helai kual hi. I kan hmuh than tak a nih ka ring a, helai kual hi a lun em em mai a, sawtah chuan mahni atanga rawn phei zel kha a ni a ti lai kual tak mai a hi tlem a mi hlui deuh chuan an hre thei mai ang a, a chhak lawk hi Dawrpui ami school kan tih khami awmna kha a ni ta a, tihian a chhuak chho a khilai khian khi Zion Street chhuk thla kan tih kha a ni ta a ni. Mihring hi kan thahnem ta khawp mai a, thingtlang lam atangin ih Aizawl bazar rawn kal eng emaw zat an awm tawh a, ih Christmas bazar chungte ni vang chuan Aizawl ah hian nileng maiin ti hianin bazar an phe nuai nuai mai a ni. Pawh ni setah hian in chho dawn teh ang, hei heng lai te pawh hian hei Christmas cheimawi thil chi hrang hrang kha an lo chhawp a, lunglen thlak hle mai, Christmas a hnai tawh a ni. Helaiah hian kan chho vang a, City Market Complex ah hian aw Pi Mathani te dawr kan tlawh dawn. Pi Mathan, aw hetah hian Pi Mathani chu aw hei a ni hi a fel a nia. Awle awle nia ngawr aw hei hi hei hi kan vuah tir ve hrim hrim ang e Pi Mathani. Awle tichuan hei helamah hian toy section kan tih kha a ni ta tawh. Aw ni e. Hei item in van ngah ve aw khai. Item hi kan en teh tunlai kan thil nei that ve deuh deuh ah chuan. I duh duh kha min kawh hmuh chhin teh. Nia nia. Aw kha ei nge ni hei hi. Hei hi maw heng te hi maw. Hei naupang ina te zual ina thil an han zia tih reh leh mai theih na amah hi instant a nei vek ta a nih chu. Hei heng te chi hrang hrang hi. Hei tak hi chu he lam a back side lampang a hnung lampang hi a ziahna te a ni ta maw tikhan hei an lawm zawng kha. Aw, a va tha reuh ve. A zia thei a, a chi hrang hrang heng hi kan nei ni chu zahnih zathum man lek te pawh awm a. Chung chu. Hei hi a ni leh, hei a lian tham deuh hlek hei chu to ang Lian tham, aw hei chu quality pawh tha ta a ni chu maw mah hi. A to deuh ang tawh. Aw to deuh hlek tlemin mahse chung te pawh chu an hmanna tur an thluak sukna tunah naupang hian a ni dik takah chuan an tet laiin an tap a, ka nu kan lo buai a, phone kan pe tawp a an lo tleipui a ni. Mahse phone chu a che thei a, colour chi hrang hrang a lo lang a, lehkha an han zir chiah a, chutiang ang chuan an lo che ve tawh si lo va, naupang fing fel tak tak tur kha ih lehkha an han zir tan chiah kha rei deuh kha harsatna a nei a ni chu. Chuvang chuan tunah han toys kan zuar a, toys hrim hrim hi hma sawn se promote ka duh e tihna lam ni lovin keimahni hrim hrim pawh hian hei hi Phone ringawt piah an ṭah apiang a phone a thlem lungawi ringawt lo hian engtin emaw hemi school an lo kal huna pawh an thluak an hman theih dan tur ang a ih A dik zawnga thluak an hman theih dan tur kha an toys atang hian ih nge ni khami an thil khal atang khan. Chu chu tunah han kan Instagram ah te leh chi hrang hrang ah hian chumi chu nu leh pa te tuh an thluak a tuh hmasak phawt a chumi hmanga ih Hralh hrim hrim kan duh a, kan duh chu ni rawh se, engpawh ni rawh se, mi sumdawng kan ni a, hralh te chu kan duh lo mahse chumi piah lamah chuan kan fate toys chi eh hemi mobile ringawt a kan thlem lungawi hi a hnuah an thluak a chawlawl a nih chu, He a tha lo lutuk mobile phone kan khalh tir tawp a tikhanin aw an hmang thiam tawh lo a buaithlak lutuk khatiang chi kha an tam tawh a ni. Chumi tak chu hetiang educational tih ang chi hei hei heng te pawh hi hei chemistry nih daih hi aw hei an thluak hmang thei tur ang chi chi hrang hrang hi. Khunga kan kal Hei pawn, hi China kan kal pawn. H H. Aw kum riat. Aw ngaihtuahna heng hi kan seng nasa a nih chu. A chhan chu. Heng hi khawi atanga i lak nge? China an nia maw China vek a ni maw? Aw chu chu toys ania naupang inawm lemna an hlimna tur an thluak te a la puitling lova chutih lai tak chuan amaherawh chu khamia lehkha an lo zir hun a nasa taka push leh si maw homework hi i thiam loh chuan tia naupang tan tir te nasa takin lehkha thiam turin nu leh pan rual an ela an pu an ti leh si kha khalai takah naupang khan hei nun nawmna an nei theih nan tih khan ka rilruin ngaihtuahna sengin heng ang te hi kan la khawm chu chu kan idea pawh kan lo sawi thin a chhan chu nu leh pa tuna thangthar hovin Kan buai lawm dik chiah sawi chuan inchhungkhur nu in chet tur tam tak a lo awm a, an lo tleipui chuan phone han pek a chu mi hlana buai sawk sawk kan duh nih chu, chu ringawt chu a lo ni lo tih kha tun hnu hian ti hian ti hian an mahni khan aw heng te hi an chei theihna tur a nih chu chi hrang hrang khan chei hei zahnih sawm nga man chauh a nia. Hei hi zahnih sawm nga man maw? Hei hi a nihna dik takah chuan a price dik tak pangngai chu maw hei zathum sawmkua pakua a nih chu mahse MRP a zawrh kha loin Keimahniin hei kan price, our price kan tih hi zahnih sawnga kan han ti thar ve leh a chhan chu min tlawm zawk a, hetianga naupang thluak rawn hmang tang tur eh an ih thluak suk a nih theih nan naupang kha lehkha te rawn thiam a hman tlak an nih theih nan tih ang khan ngaihtuahna hi hei kan fate tunah kum 14 chho an han nih takah hian keini pawn Khang kha kan lo ti sual ve tawh a nih chu. Awi hna kan thawk duh si, ka buai si, kha phone hi lo hmang lo khawih rawh. Awi tlei lutuk kan te kan che san. Mahse that lohna kan hre chhuak ta. Tuna thangthar nu leh pa tur ten an rawn theih tawp a, i a pek chang chu kan lo zeh nei zeuh a nih pawn in awm tlei tup nana phone an hmang hi. Kha kha engtin emaw i nu leh pa ah i thil tha tuh thei ka nih takin ti rilru puiin tiang ang hi ka collect nasa tawp. Thil pakhat kan sawi lawk duh chu Pi Mathani te hian Shanghai Bazar hian an bungraw zawrh tam ber hi China ram atanga an lak a ni. Direct in a siamtute manufacture company khami atang khanin an han la thin ta. Chuvang chuan a tlawm thei a ni. Heng te pawh hi to tur a ni maw? Kha mahse nichinah khan ret a sawi kha maw? Cheng engzat enge a ni khan? Zathum sawmkua pakua kha zahnih sawmngaiin kan zuar. Zahnih sawmngaiin an zuar thei tlat a ni. Khatiang khanin heng thil lian pui pui te pawh hi nichinah khan kan han kawk tawh a, a to vak lutuk lo tlat a ni. Engpawh ni se Pima than a dang min han enkual pui leh la, a tam ropui mai sia hei. Helai toy section ringawt hi. Hei hi maw AB naupang te zual duh chi ang kha nia hei thinrik chek chek chi ang vel kha chu te zual aw heng ho hi mermaid te kha an ni ta a. Bawihte kan lo kal lawk please. Chuanin. He lamah hian hei he lamah hianin teddy bear Teddy bear kha a colour hrang hrang kha a awm teuh bawk a, hei birthday present atana tha fahran hei engtia lian a ni lian tha khawp mai hei phei chu lian tak a ni pui lutuk helam mi hi engzam ah nge kan en chhin ang ni e Christmas a kuah lum nei tur nei lo tan chuan heng te hi lei mai chi a nel thep mai bawk sia maw hei. Aww zaruk sawm nga man chauh a ni hei zaruk sawm nga. Heng hi maw ka lo sawi ve leh lawk thei lutuk a. A chhung cotton hi cotton tha a nih chu hei lapu tha lo hi awm ta a nih chu maw lapu tha lo ah chuan han suk in a chhung hi a ro hlei thei lo va a rim te a chhe thei a heng hi chu rei lo te ah a ro mai. Heni maw? Aw chu chu that na a ni. Chuan. Awle awle heng te pawh hi China atanga lak thlak vek kha a ni ta a ni. Heng te hi hei naupang Ke artui sang pawimawh tawp kal kal zawngin hai te eng thei aw hei hi a sang ve ta a nih chu bun thei tak tak a ni maw aw bun thei tak tak a nia hei hi naupangin engtik lai pawh an duh ban theih loh hei hi he ben ang kha aw kha lu khim khan hei bag te hei stick kha a ni ta aw aw chuanin Hei hi a sang a. A princess hle mai a hei chu. Exam man nge kha kha. Hei hi. A man kha in zawt zel Hei hi chu mahse hei a pheikhawk hi quality tha a eng thei emaw za sarih a ni ve a ni chu. E a ni chu a. Chuan hei thil quality a zir zel kha a ni ve ta. Chuan heng te hi hman tak tak thei vek a. Amah hi vir ve vek a insuk ang chiin a sound a ri ve. E a ni maw hei washing machine eng nge ni front loader kan tih ang chi front loading maw a tak tak ang khan a vir vek chuan heng heng te hi hei princess doll house ang kha maw hei hei ten hetah a lal in hei kulh kulh maw castle maw heng te hi hetiang ti sit mai te hi maw hei hi a englo a man zat hi. En zel teh ang. A man hi ka rin aiin a tlawm daih zel a. Hei hi sangkhat zahnih man a ni hei. A to lo a ni chu khang te kha maw a that a. Chuan heng te mai te pawh hi tea set hi trolley thei ni ni chu. Hei te an aw trolley thei ania. Tichuanin hei hi a man heta MRP in rawn zia chu zaruk sawmkua pakua ania. Tichuan keini chuan zanga sawmngain kan zuar. Engtin nge kha khan in zawrh theih? Thil zawrh reng reng hi tikhan mak tak maiin a tlawm em em mai zel a. Kha kha nichin khan kan sawi ve a, ka sawi dik ang chu maw? A hmun atangin han lak vang a ni Aw, China atang hian toys hi kan import ve a nih chu. Keimahni hian maw container hnih, container thum te kan han ti thleng ve a helamah hian. Ahh ka hriat suah lo chu keimahni deuh chauh hi em mi ni ru aw te ka ti deuh a toys ah hi chuan aw tia import hi chu maw. Aw, Shanghai atang ten em mi? Ni love i hmunpui dang a nei vek. I khi in hre tho anga kei aiin thil te chu chinchang chu mi tam takin an hre zawk ang chu. China te chu province hran hran khi khi sorkar in a develop khi hmun hran daih a. Ninang Guangzhou chu thawmhnaw lamah chuan i China a hmunpui ber a ni. Chuti ang chiah chuan mobile accessories lo ni dawn ta se khaw dang daih kha chuan heta khaw dang daih kha ti chuan a develop vek. Chutiang chu a nih khi maw China chu i kal zing hle a ni maw? A, kan kal ve reng a. In feh kawng kha ni ve tlat mai ta rawh. A, kan kal lo pawn hei Uicha te atang ten thil kha a inbiak vek thei tawh maw tiang kha nia. Chuan heng te hi kum in thar. I han kal fo niin ka hre deuh hlek a. Mahnia pawh khanin China atangin ka rawn hawn che i tih kha. Lalma dawng pawh ka hawn alawm. Aw e khai China hi kal fo nih dawn hi a Pi Mathani ka ti a. Hei te mai hi ka duh khawp a maw a rawng hi. Hei hi kumin thar a nia. E a chhuak thar a ni maw? Aw chhuak thar a nia. Mipa naupang toys a ni hei chu. Aw hei chu mipa naupang lam. A ni ta a. Hei animal hrang hrang hi. Cheng zali sawmnga chaw a ni hei hi. Hei dragon a ni ta a. Dragon. Mipa naupang tan chuan dragon hi a pawimawh asin. Dinosaur a nia. Aw. Chuan hetah hian. Hei te pawh hi a chhuak thar a nia hei hi. Sakei. Aw hei te hi a thar. Pawimawh tawp. Aw hei tah hian printed price hi a awm ve zel tiraw. Hei ta hi tak hi chu awm lo import a nia maw. Nichina our price kan tih keimahni price bik kha India. Aw e a ni maw? Chuan anmahni na zawrh thei tur an tih ai tlawm zelin keini chuan kan zuar ta a ni chu. India atanga i lak luh ah pawh chu. Aw aw khang kha India ina industry an neih khung Mumbai te hmun hrang hranga industry tam tak awm khu toy siam ho khu khung khu direct in kan zuk dawr ve bawk a ni chu maw. A tam lutuk a kan en seng vek lo anga marawh chu a tlangpui deuh tal hi. Aw, min han kawh hmuh puat puat teh se. ABC eng ilo fahran zirna kha a nih chu maw hei hi. Aw, hei hi a tha lutuk reuh. Aw, tha reuh. Chuan hei nangmahni tuina lam profile. Tho mi hei pen te awm a. Hei pen te awm a, nawh rehna te awm a maw. Hei profile lam pui tan. Ee, profile lam pang che. Boxing glove a ni tlat hei chu. Hei a set pawn a awm a. A punching bag in tia mi kha kha tiang punching bag te nen hang te nen khan in ti thlap a ni maw chuan maw ente heng ho te te hi tunlai a trolley thei vek a ni chu hei hi a side atangin a trolley ve thung a hei hi heti hian chu chu heng te hi a tlawm a maw heng te pawh hi hei Kan zuar tlawm a hmun dang aiin a tun kan tawng lo haw lo se hei hi zakua a ni ta hei pawh hi trolley tho a nia. Hei hi sangkhat zasarih. Hei pawh hi hei nen hian nga tinge vawiin to hleih ve. Hei a quality hi in ang loh chu maw hei hete hi a sir atang hianin hei hi a ni daih thung a tin a chhung a awm khan in tam hleih lutuk hei. E e e a ni maw. Umm pawn se kan phelh vek lo mai ang a. Aw phelh vek lo mai ang heng te pawh hi maw tikhan lo awm leh nawk nawk An en mawlh mawlh zel phawt ila in hriat chian duh chuan an dawr hi tlawh ve mai ro hei. An dawr hi a lun khawp mai a. Hei pawh hi heng te hi visitor an visitor an tam a ni. Enge ka beauty set. Beauty set maw? E trolley thei tho. Hei hi kitchen. Aw hei doctor tiang khan chi hrang hrang a awm ve a nih chu maw. Hei hi pawi kitchen ni leh a. Enteh heng te hi maw a tha sin hei. A ni maw hei chu ambulance a mi. Kha pawh ni lo. Bus. Dresser a ni. Bus a ni ta. Inchei A chung hi hawn thei a. Enteh A chung han hawn khan ti lai hian. Aw dressing table Heng mai te hi maw ente amah hi hawn thei a chuan a chhung hi hawn thei a heng te hi pawh dawh vek thei a tichuanin vur rawn sur thla ang deuh te khan helai te hi ice ang khan chhuak thla vek thei ente heng te pawh hi maw tha lutuk a nih chu a lian hei ti chen vel ang hian hei hi a remkhawm theih thung a nih chu maw aw khatiang kha a ni chuan hei hi maw Christmas dawn kar kha ni 16 a mi kha. A hma kar kha aw ni 16 atang khan kan discount dawn a tin thawhtan zan atangin discount leh dawn a aw thawhtan zan atangin zan dawr zan dar kua thleng kan hawng ang 24 kar leh thawhtan zan atangin aw kar leh thawhtan zan aw naupang dawhthlak atana tha tak tak tin birthday present atan te pawh thil tha helaiah hianin naupang lawm toys section ah hianin a tam khawp mai a tichuan chung lamah pawh khianin ih dawr an la nei a chung chu thawmhnaw dawr a ni ve leh thung a tin khu lamah khuan nichinah khan kan kawh puat puat tawh kha kan la luh chilh ve leh tur a ngai ta ila khulaiah khuan bungbel te plastic atanga siam bungraw chi hrang hrang eh tin gift item khatiang te pawh kha an zuar teuh mai a. Helai hi bazar pui tak mai a lo ni a, a awmna hmun ni chinah kan sawi tawh kha. Tichuan an ni hian an dawr hi kar leh thawh tan chu chu December ni kua tihna kar leh thawh tan December ni kua atangin zing dar sarih atanga Zan dar kua thleng an hawng dawn a ni a, chhun lama bazar hman lo tan pawh zan lamah te pawh bazar theih dawn tihna a nih chu ang kha kan han sawi belh ni sela, enge ni min han kawh hmuh leh tur a ni em? Enteh hei heng te mai te hi maw hei a kim ve reuh lutuk a. E bungbel naupang inkual te lem nan. Ei tak tak nan pawh hman theih dawn hi stainless steel. Quality te hi tha lutuk heng te hi Hei Mizoram a la awm tam lutuk lo deuh a nia, ka kawh hmuh deuh mai mai che a nih chu. Khang kha ni le, heng heng te pawh hi khi lam atanga in chah thlak tho em mi? Aw ni e. China tho tawh rawh. Chuan aw, heng te hi hei dawl chi hrang hrang a ni leh ta a maw? Mawi hlawm hle mai Barbie hmel tha deuh deuh. Aw Barbie hi lawm tlat chi hian a awm ve a. Aw, ngawi teh helam a ingang kal a, kha lamah. Chuan lo helam pang hi hmuhnawm ve tho sin hei, tilai hianin hei teddy bear Lo thu khup mai a. Hei enge kha Kawt lam an tawlhpahrit lo. kan tia mi kha. Aw tawlhpahrit. Aw tawlhpahrit te hi ti quality tha chi. A nih hi. Hei pawh hi a tha sin. Keini Tha meu chu lutuk. min dawl lo ni pawn kg 40 thuar Eh tham chu a naupang dawl chu ang. Aw. a dawl hrim hrim. Aw hei Sum. enteh he kan thil hi maw a tha sin. Hei hi a Aw. chuan thei emaw a Eh. khu chhuak thei ni chu. Ta tang hian. Aw. Chupui. Aw. Umm a khu chhuak thei a. Aw amah atang hian nikinah khu te a thinrim khan maw Dinosaur aw lem a nih hi. khu te kha a rawn chhuah thei maw. Aaa kan thenawm naupang te in a va han lawm dawn teh reng aw huai zel an. Chuan tent house chi hrang hrang te hi kan nei emaw Pu Lawm Van. dawn lutuk engtin mawi tih. E hei tent house chi hrang hrang hi kan ngah nia aw hei heng te hi. Aw tent hati han kaih mai theih kha. Aw naupang. Naupang aw puitling ni lo. Inkhual te lem nana han kaih mai theih ang chi kha. Chuan maw a quality chi hrang hrang a awm ta enteh heng mai te pawh in dan theih nghal der. In in danna in danna daih a ni deuh nghal der mai. A man tha tak em aw. Chuan Tichuan enge ni kan en leh dawn hei drums a nih hi. Aw enge a hei hi. E doctor set a ni in teh hei Doctor set. quality tha. Hei hi drums a ni. Doctor ni tum tan chuan. Aw khuang Chuan hi maw en khuang teh hi a Lalpu vuak. Van. A ring ve reuh asin. Heng hi maw kha blocks rem Hei ang chi zathum kha. sawm nga man lek a la ni Aw. zui. A Tha va ve tha tawp e hei hei a hi vuakna aw. nen a awm. Mipa Hei hi naupangin an duh dawn lutuk. Aw Kohhrana khuangpu tur lo training nan. Hei hi blocks hi maw Aw. a bo mai mai lova a lian tha. Hei hi Aw. tha khawp a maw. Kan fate tet lai pawh khan heng hi a an han mang rei khawp a. An rem an rem nga tiraw. Aw kha thluak thluak kha ngai thluak kha maw thluak hman kha. Tha ve lawm. Tha lutuk tlat. Ka ru saw lam sawi ka lang u. Awle awle. He lamah hian kan phei leh anga. Hei a zau si a. Lai hianin an kual zel phawt mai teh ang. He lampang hi chu hei mipa naupang mipa naupang lawm thil a nih hi. Hei toys a tam khawp mai a let rei rui mai a hei. Heti hi chu zaman zaman te te aw dawhthlak velah thang chu tiang hi maw hei. Tlawm sin cheng zaman te te hei. Cheng zanga chuan hei hi panga a thlan theih dawn tihna a nih chu. Dawhthlak hi pawimawh tawp a. Dawhthlak pawimawh lutuk tunlai chuan. Chuan heng ho hi hei doctor set chi hrim hrim ho te ni ta ni chu a hei hei hi teng hi cheng zaman. Hei cheng zaman maw? Aw. Khai. Ania. Tlawm em. Hei pawh cheng za. A tha hle mai. Shanghai bazar kan tia thil changkang leh to deuh deuh zawrhna tur emaw Kan lo ti ringawt a, a lo ni mang miah lo mai hei Shanghai Bazaar hi. Hei gas pawh a chhawm. Gas Ka in man pawh nghal mai dawn mi. In dan in danna daih maw? Aw. Tiang kha ni ta chuan i ka ru he lamah hian. He lai hi hei hi ka mit la deuh mipa naupang in an an lawm dawn lutuk ta ni. Hei te cheng zaman. Ehe tiang kar hrang hrang hi. Aw aw piece 30 vel a awm niin ka hria. A nih hi. Pali, paruk, pariat, sawm, sawmhnih, sawmli, sawmkua, sawmpariat, sawmhnih, hnih, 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 e hnih ruk vel a ni Hnih riat, aw, aw. Aw, kha kha cheng zaman a nia. A tha riau. Ang em em bawk sia. Aw, ang riau bawk sia maw. A tlawm zel mai, mak tak a ni. Chuan, heng helamah hian. Senti company hrim hrim hi a mal pawn maw, MRP tangin kan discount nghal vek. E khai, aw heng te hi, hei zahnih 20 man a nia. Aw, company tha ni ve a. Hei hetah hian MRP awm ta khawnge ka zuk hmu mai lo re reng. Helai hi nge hei hi chu. Aw 330 kha. 330 kha 300 in. 300 in aw 10% kha kan kan deduct vek a nih chu. Discount leh ta a. Aw discount leh ta a. Chuanin hei lampang hi. Company company manufacturer te hnen atang a inlak tho a nia nga tawh. Aw hei hi nerve gun an tia sorkar khap loh tawk kha maw pu van heng hi a dup a nih chu mu hi maw heng ho hi. Chuan a duh pawh inkah nat ve theih lo ang kha. Hei sorkar ina a khap ang chi kha chu a dang leh daih nih chu maw hei hi. Eeh khai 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 ṭek ṭek mai ni hei. Bullet bullet khami mu nei lo mu dup kha ni ta maw hei a mu chu hei aw hei a dup vek a hei a sawr vek a inkah nat theih lo. Inkah nat theih lo tihian heng heng hmang hian an indo ve ṭek ṭek ang a mipa naupang kha. Hei hi hei hi Vaw bur bur mahse a chhe thei lo hei hi maw. A plastic a tha ni maw. Aw tha lutuk a maw. Thutthleng ah te hi naupang te chuan tin an han ning a an vaw bur bur mai a. Ni e. Mahse a chhe chuang lo heng hi a tha rauh lutuk a nih chu. Hei te phei hi chu hei a that zia hi maw. Hei a mu hi extra hi chhawm teuh a. Tin chumi bakah chuan keimahniin a mu hi cheng zahnih lekin pocket khat lei tur kha kan la nei leh a maw. An lo kah bo pawn tihna ang a nih chu. Aw big turbine versus human. Hei hi hei hi engzah man nge ni ang tuna i phawrh taka hi a man kha kan hre duh deuh zel a. Hei hi kan price chu 2194 a nia mahse kan price ni lo hete hi ah hian price dang a to leh daih hei ti mai a ama price chu to daih ar price kan tih reng reng hian MRP tangin kan chhuk thla kan down thla tihna kan chhuk thla tih leh Percent eng emaw zat kha. Aw khatiang kha a ni ta a nih chu. In tla thla ta thin a ni maw? Aw aw chutiang chu a ni ta a. Tichuanin heng hi chu hei basketball khelhna te ania. Aw. Hei hi eh hetah hian a ball pump tur a awm a. Tichuan hei hi bangah khan ih hei heti hi a behna a awm a kua tikhanin Mahni inchhung inchhungkhur teh deuh te ah pawh khan eng nge chet velna in play vel nan nei kha a tul ve a ni chu chet an chet tam kha a ngai ve a ni chu maw naupang te an chet tam a ngai a ni a tichuan hei vai ho ina taluar an tih ngei mai kha hei bahubali bahubali hi pawimawh lutuk a hei sei tha sin aw ni e aw aw. Tikhan ta heng te MRP aiin kan zuar tlawm vek ta anih chu maw? Tichuan a dang eng nge ni a tam ropui sia kan en zo vek thei lo vang a. Nia en khitiang nge ni helai ah hianin han min han enpui duh zual deuh te ila nei em inchung lama chho te chak awm tawh a. Nia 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 ni rawh se chuan hei Heng te pawh hian a concert ti ti thei deuh nghal. Hei hi enge enge tan nge microphone lem a ni ta a, a lem lem nge ni a, a ri ve thei deuh reuh nge. Aw ri ve thei vek e. A ri ve thei maw? Aw ri vek e. Hetia hman pah khan tah hian a sound a chhuak ve nghal mai ni maw? Engtin nge kha mate hei hi englo ah te pawh khan a va connect ve theih. USB connect thei a. USB connect thei. Aw. To mi a lo hei cheng zaruk aw music a la awm tel nia chutiang chuan heng kan drum set te hi tha sin pu van en teh heng te hi aw zai lama i tui tura inbuatsaih chhoh mai kha a tha riau naupan lai atangin tiraw hei chuan en teh keyboard lampang ho hi kan nei tha ni chu aw hei keyboard hi hei hi keyboard toys tho a ni si a ni tho a marawh chu maw heng hi electric hmang A nia mic a chhawm bawk a microphone maw? A tum ve tak tak thei. tak tak thei e. Chuan heng heng atang hian naupang hi an zirtir chho a tikhan hei a that pui pui han tih ngai lo khan aw tih hma khan. Naupan lai atang khan tikhan hei a then phei chu in phelh chhin thin tih a hriat theih a heng phei chu maw kan phelh ve tawp teng. Hei hi a microphone te a lem lem te kha a ni ta a. Hei hi a hman Hei thei tak ve hi tho chu a hei nih hmel. heti hi a ni ta a. Tikhan mahse battery kan la dah lo a, Aw kha kha tikhan a tum electric ve kha thei vek dawn a aw ni. electric kha a va englo thei bawk a nih chu. Two in one ang a nih chu. Heng te phei chu a tha tham asin ve na maw hei hi. Hei hi maw? Aw Hei a lian tham lian. ve a. Hei a Hei lian 20 khawp mai. zanga. E to miah lo hei. Umm hei phei chu a ngaw rawh ka hawng lo mai nge. Heng te hi englo smoke kha a ti chhuak ve thei maw train hi. E train. Aw umm sangkhat ania hei hi. Heng te pawh hi smoke ang kha meikhu ang kha a chhuah vek thei ani chu maw. Heng hi chu pawh vang ka hre ve vak lo tiang hi four wheel te an tia maw channel channel four mipa naupang ho toy aw channel channel four four channel maw duh zawng zawng a tlang kual thei te bang a lawn thei te ani an ti. A to lo tlangpui zel a a nei zo tan chuan hei heng te hi sangkhat zanga a ni a hei lo inziak kalh zel a hei hi sanghnih a ni thung a hei sangkhat off road Sangha zahnih hei hei hi chu englo a nih hi excavator. Heng off road ho te hi a tha sin off road hi maw kum tin in kan hral tha ber ziah mak lutuk a ni maw chuan heng te hi tawng ang ang a lo tawng ve leh zel ang kha tomcat e kan tawng ang ang khan aw lo tawng ve zel hei dancing cactus ang deuh hlek kha a nih ve chu maw zanga sawmnga man chauh a lian a hei hi a te leh lian awm a sasaw te hei hi lian maw a te hi zahnih sawmriat thai aw. Shanghai Bazaar kan tia kan ral khat hriat a tam tak chuan Shanghai Bazaar han tih chuan thil man to pui pui an thil zawrh reng reng kha changkang man to turah kan han ngai deuh a, mahse changkang siin a lo tlawm em em hlawm mai mak kan tia keini pawh kan surprise khawp mai. A neitu nu hi kan thiannu ngawih ngawih a ni a, ani hianin min rawn tlawh ve ru a ti thin a. Hei kan intawng bat ta vawiin chu bat tlak nan i bat tlak bat tlak nan an vlog ve hrim hrim te kan ti a. Hei hi zasarih man te a ni a. Hei enge garbage truck a ni maw? Garbage truck a ni kha. Ei truck te hi kan nei tha lutuk a maw? Thlan tur a van tam tak em. In rawn in rawn hire nghal mai dawn em ni nia. Hei ti tlawm asin. Hei ti hei hi maw a price pangai chu zali sawm ania chuan keini chuan za thum in kan zuar. E kha cheng za sawm in. Aw tlawm nghal tawp. La ti tlawm thla leh ta ni maw. Aw ani ta ni chu maw. Ka ru inchungah chho ang u. Aw, chu inchung lam en a chak awm. A tam lutuk a ti lai hian kan kan en seng miah lo ang. Mar chu hei helai hi leh leh lawk helai hi hei. Aw hei hi maw. Hei a chuan a chuan thei a ni heng te hi. Aw chuan a chuan thei. Hei heng te hi. A chuan a khal kual theih vek chi kha. A hnawk rum zel mai ni. Aw heng te hi tiraw. Aw a chhan chu naupang ho hi ti hian kan dah tawp an tih khan lo chuang mai maw. Kan hau chuang lo chhan chu khatia hlim deuh an lo hma kan duh. Helamah hian hei silai lem Mawi hlawm ngei mai. Sniper ho hman thin ni awm tak a ni hei. Helai hianin enlenna en tlang i ti mai ang aw. Hang kha a awm tel ta maw. Chuan battery hi vuah ngai ta. Chuan i a mu a nei lo a. A kha ni mai kha. Tha reuh lutuk. Laser laser top te pawh kan nei maw. Aw heng te pawh hi. A kah ri vek thei a hei. Aaa pui lutuk pui lutuk pui. Pui tak a ni. Hei hian laser kha a chhawm ve vek a ni chu. A laser kha naupang duh chhan a ni ta maw. Engte pawh khu a ni vek chi hrang hrang khu aw a ni vek. Awle awle. Heng tih mai te hi tha sin hei garbage truck leh a bawlhhlawh bawm chhawm. Hei pawh zanga sawmnga. Zanga sawmnga aw. To lo viau zel ni. Umm ka ru i chho ang. Le. U miang. Aw hei. Chung lampangah kan chho ve thung ang. Aw aw. Helai hi an emergency kalkawng a nih hi. Hei step tah hian thir in an dawh chho a. Aw mipui lam a dawr tu te chu saw lamah khan a kal theih vek a. Emergency chuan tah pawn an chho ve nawk nawk tho a. Aw. Aw helai hian hei pangpar chi hrang hrang kha lo tam ta a ni. Mawi hlawm em em mai a hei pangpar hmun a ni ringawt mai par vul lai tak vul lai tak ber mai mawi hlawm lutuk kum chuan in ti hian kan par vul par vul ringawt mai tui pek ngai miah bawk si lo tui pek ngai lo reng reng lei than mamawh miah lo em hei lei than mamawh miah lo hei eng nge ni hming kha Magnolia nih kha. Magnolia. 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 Oh. Nangmah le hei hi pangpar ka in hei hi hei hi Magnolia hi khawvela pangpar eh nge ni hlut awm an hlut hlawm khawp mai. Hmeichhe ho hi thil hi an inngaihsan hmuh thin a thil hi tlem a ah eng nge ni an han bawh deuh bik a awm a. Chumi zingah chuan hei hi lar em em ni Magnolia maw. Chuan hei Hei hi. Aw kha kha chu i hre dawn rose kha chu. Hei hi rose a nia. Kan sawi duh chu a to lo a ni. Bunch khat hi hei hi bunch khat hi pahnih pali paruk pariat sawm kuang sawm kuang sawm a awm a kuang sawm a awm a zali sawm nga chauh a ni mak hle mai quality tha lutuk artificial pangpar chhe thei lo maw tui pek ngai si lo kha par vul reng mai kan tiang chi kha maw khatiang kha vul reng i ni ringawt mai a ni. Tiang khan tah hian pangpar chi hrang hrang a awm a, pangpar hi chu a hmeichhe lam hna deuh hlek a, a han hawi kual ve ruai ruai kha tha hrim hrim a tih thu ah khan he lamah pawh hian a la khat tlat a chi hrang hrang kha tah hian tin han en mai a to hmel tak tak ka rin ai tak khan lo tlawm zel a, he lam pawh hian bih hniam lawk teh a, an kalsan tep a hei zahnih sawmnga hei maw. Zahnih sawmna hei hi kuang khatah hianin par tam deuh a nia hei zahnih sawmnga to miah lo pawisa nei tan chuan tiraw. Ka rawh pu van pangpar kha i inhmeh lo em hei but lamah i kal daih ang u. Helai hi en lawk ang helai hi hei hi aw an enge ni tleirawl naupang. Kum 13, kum 12, 11, kum 10 tih vel bawr te leh naupang kum hnih kum thum bun tur. Heng te hi zasarih sawmnga nia tha reuh asin. A savun hi tha em em mai a ni. Nem thlap mai a maw? Nem thlap mai a ni. Tha tawp hei hi mipa leh hmeichhia a tih kawp ve ve thei a maw? A ni maw? Chuan helai hian nichinah ka lo en thuak a, a tlawm em em mai an pheikhawk hi. Heng hi ka lo rin dan mai mai chuan ka hmuh tirh khan cheng sangli vel chu niang a ka tia kan en chhin ta a price hi lo ni miah lo leh ta pek a nih chu sangkhat za sarih a ni sangkhat za sarih a leather hi a soft lutuk a hi a tha tawp a nih chu maw a leather hi hei han en reng reng hian a zang bawk si a a zang a ni. Tin, a nem tha a, bun a nuam dawn chiang lutuk a, he lamah hian tlem a ih naupang lian deuh kum sawmpa hnih 13 velin em lian hei hi an lian tawh tawh a tawh kumkua vel bak a ni lovang aw naupang pheikhawk hei a nalh asin aw a nem tha em em mai bawk sia hei. A to lo va ni hei pawh hi Sangli Sanga vel tur ni awm takah kan ngai tia han en mai chuan hnuai hi a sawl hi tha bawk si a savun a tha bawk si a Sanghnih man a ni daih tlawm lutuk nei zo tan chuan te ro tam tak tan chuan a to kan ti tho vang a. Tlawm lutuk han tih khan maw? Nia, a mihring i heng te hi hei a sawl hi a tha khawp a maw hei a sawl that zia heng hi sangkhat zahnih a nia hei amah hi a mawi deuh khawp a maw Hmeichhe naupang chuan pheikhawk deuh vek a mi helai mi hi. Aw hei lai hi chu hmeichhe naupang a nia kha lamah khan but te tih vel te a awm a maw chuanin heng te pawh hi a nalh a hei sangkhat zaman heng hi. Sangkhat zam maw? Aw tichuan hei heng te pawh hi naupang te zual kum nga i tih vel bawr te kha kan neih that a ni tan chu keimahni hi kan in ah sap tawng te hian hmang ve lo concentrate na deuh hi chu kum 13 hnuai lam pianghlim atangin aw kha kha a ni ni chu maw pianghlim atanga kum 13 puitling lamin ti vak lo deuh hei te hi hei insol a sawl that zia hi hmuam hei hi hei hi kum riat kum kaw bun hi sang khat ni kha zang tha em em quality tha tawp a hei sang khat zang lutuk hei te hi maw Oi a, ka awm te hian a ri bur bur mai a, i lo ni ve lo, hei kekawr ho pawh hi a tha a nih chu. A awmna kai awl lutuk. Chuanin hei hi MRP chu sangkhat zanga sawmkua pawk a, sangkhat zaruk ang a nih chu sangkhat zahnih in kan zuar tikhan hei a tlawm thla zel vek aw hei. Hei hi mipa naupang. A fan vek. Stretch tha em em hei. Mipa naupang kekawr Christmas kekawr atan tha lutuk maw cheng sangkhat zahnih. Rawng hrang hrang a awm, a puan pawh hi inang lo. Ih Pi Mathani te thawmhnaw reng reng hi hei a stretch mai a. Hei te pawh hi hei sangkhat zahnih 30 ang a nih chu MRP chu mahse hei zakua in kan zuar a. Khan maw a tlawm. Mipa naupang kum engzat hak vel nge nia? Hei hi chu ih kum 10. Pahnih hnuai lam chu awm vek heng ho hi maw chi hrang hrang a nia tikhan a vai vai kan en dawn kha chuan a hau tak deuh ang a. Tunlai khua vawt a hei pheikhawk lum mamawh tan hei pitar nei te tin ke vawt chi awm a nia hei a zang bawk sia maw a tha tak tak a ni aw tichuanin hei chapal ang chi a awm rualin hei phei chu hei a full a ni ta aw china siam tho a nia. To lo nia aw hei hi zanga man chauh aw kan kal a sawl hi tha a maw hei tha lutuk a sawl tha a zang em em bawk hi ar awp chawi ang mai ni in hrethiam mai ang zang dur mai ni tichuan hei helaiah hian hmeichhe naupang kawr mawi em em mai embroidery te nen a chei mawi ah a man hi a to hmel khawp hian ka hria ka luh tirh khan Engzat man tak niang maw aw sangthum zanga vel bawr chu ni hrim hrim ang a ka ti a mahse maw kan en chin a man hi lo to lo tawp mai a ngaw rawh hei a tah hian a intar mai zel khawnge en chin khan ka hmu lawm sangkhat zanga hei hi hei sangkhat zanga a ni a hei te pawh hi sangkhat zanga mawi lutuk thianghlim em em mai hei hei hi hei hi sangkhat leh hei tak te hi sangkhat zanga Aw hei hi sangkhat zaruk sawmnga a nia. Hei tak hi englo a awm lo ni hi. Awm lo maw. A tlangpui kha ni mai. Aw. A mawi hlawm lutuk hei. Hmeichhe naupang hetiang rual. Heng te hi hei a quality hi tha sangkhat zanga nia maw hei. Sangkhat zanga tho. Amah hi a tha khawp mai en le hei. Thui chawp dawn khanin a puan man nen hei a lining na nen hian maw. A thui man ringawt. A lining na hi quality tha lutuk. A puan hi lei tai la. Hei fa hmeichhe naupang nei chuan in hrethiam mai ang. A puan hi lei tai la, thui tir tai la, puan thui thiam tak. A thui manah hian sangkhat bawr vel sen a ngai hrim hrim ang. Sangkhat chuang te pawh a ni ang. Chuan sangkhat zanga tui lutuk. Bak a finishing hi a nalh tlat a maw hei hi chu. Hei he lamah te hianin He lamah hian kal leh teng. Heng te hi kumin thar a nia thil thar a nalh lo mai zin teh. Ani maw? Hei hi pawnfen. Aw hei ti hian hei hi a hran leh vek a ni ta khu hei. Hei hi kum engzat hak vel Hei hi kum thum kum li a tunlai nau hi maw nau len leh tet hian a inang lo a sawi theih lo aw a naupang a zir a nia. Tichuanin heng te hi ih hei hei hi coat hi hranin a chhawm ve a ni chu hei ti hianin ah a hran pah hlakin coat hi a awm ve ta a ti hian hei a hnuai ti hian hei hi heng te hi thui chawp ngai lo khan tha deuh deuh kan nei a nih chu maw chuan mi kawh hmuh tur a ngah bawk sia maw phei ve zel phawt ila chuan khutah an bungbel dawr kha Kan duh leh ngei ngei ngai kan in tawng bat tawh bawk sia. Hei vawiin hian ba kan rul nih hi. Hei hei a quality hi tha nih chu maw. Tha lutuk. Hei thla sik a khua vawt a a chhah tha reuh a. Hei ti hian in a chhungah lining lining tha tak awm bawk. Aw lining. Hei ten a hran pahin hei ti hian a awm ve leh maw. Kan design hrang hrang heng te kan nei nih chu. Chuan. Tichuan a man a hi kan en leh ang a man kan en leh ang. Aw hei chu aw sang hnih zanga hei hi chu a quality hi a danglam ve daih thung a puan hi chah a maw tichuanin heng hi ah pianghlim thil chi hrang hrang a tlawm aw aw chuan heng te hi nau en duh tan pawh hei hi five piece a awm ta a nih chu eight piece te hei ti hian chi hrang hrang hi a in set vek ringawt hetah hian hei piece engzat maw eight piece eight piece. Aw hei hi 8 piece a awm a, hei tah han a 8 chhawm piece a ni aw a, ti tawp hianin chuan a man hi sangkhat sangkhat sawmnga sawmnga. Chu chu hei hi ti hi ti ringawt hian nau va pe ila an mamawh zawng deuh ang kha a awm Ni nghal e deuh aw vek. aw. Hei hi chi hrang hrang kan nei tiang hi maw hei naute thil A chi tha hrang lutuk hrang hi awle awle. a awm a nih chu. Pawh ni sela en tur a la tam a, Umm. ih khu lamah An dawr pakhat kha kan kal loh chuan a kim dawn tlat bawk si Muala lo chu a. mi hma en teh sweater thar ho khi min en sak lawk teh hmeichhe naupang kawr lum tha ho khi maw. Khawi laiah nge chu chu awm le? He lamah hian lo kal ru. Heng ho hi a tha hlawm khawp mai a maw? Hei rawng chi hrang hrang a nia ul tha a nia. Hei ih heng te hi hei Sangkhat zahnih. Aw sangkhat zahnih a nia tichuan ah chi hrang hrang heng te hi sangkhat a nia tichuan zaruk sawmngaw man vel ang te pawh a awm bawk a nih chu maw tichuan ih ngaw rawh aw lawk engtin nge umm hei Hmanhmawh suh. umm khan hei kual tlem a hei a lian size lian te pawh a awm a ih sangkhat zali. Hei hi kum sawm 18 vel a mi niang aw. Aw a chuanin zaruk sawm man vel te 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 pawh kha a awm a. Hei mipa naupang pawh tam mai a suit te maw. Hei khawnge a label a tla hlauh a nih dawn hi. A pawi lo ve, a pawi lo ve. Hetah hian kawrlum sweater kan han tiang chi kha chi hrang hrang awm ni hei chung lamah te pawh khian a inzar del dul mai a. Tichuan a hnuai lamah te aw chutiang vel bawr. Saw lamah sawn mipa naupang hak mipa naupang. Khing set ho khi an duh khawp mai a maw? Hei mi hian a chhan chu Hei hei tunlai chuan naupang pawhin matching vek a chei nih hi a hei a in rawng tu ha lo lutuk in tuman nu ten eh naupang an chei duh tawh lo va hei hei hi a hran in a awm ta tihian hei hi a vai hian a piece zawng zawng hi three piece ang chu lo nia sangkhat za sarih man sangkhat zanga hei hi hei sangkhat zanga nia tichuan hei waistcoat hi tihian duh leh hak duh leh hak lo Tikhan hei khi kawr lum chhawm tawp te pawh kha awm bawk ta a nih chu maw heng hi hei tiang khan hei chi hrang hrang mipa naupang hi kan nei tha ni ve leh thung ta hmeichhe naupang duh a kim a hmeichhe hei hengah te hian chi hrang hrang khatiang sut kha a hran pa a ching khatia zawn a tih ngai lo khan maw a awm a nih chu tichuanin hei heng mai te pawh hi a hranin a awm ta. Hei mah hi a puan hi an tha khawp a maw Rowana. Hei hi heng te hi sangkhat leh zanga te a ni hlawm a nih chu maw. Tichuan hei quality hi hrang hrang a awm a. Chuan hei te hi amah hi hei a hran hlak khuh duh leh hak tir a duh leh hak tir loh. a ni mai a hei sangkhat zahnih a tlawm zia a tha lutuk a tha lutuk a maw a thui man ringawt pawh kha han ngaihtuah ta ila hei aw an lo in tawk chiah lo emaw engemaw palh khan duhthusam ringawt pawh hi maw han hisap ve ta ila han hisap ve chin la sangkhat zahnih a to lo va ni helaiah hian China khawpui Bazar Shanghai Aizawl an rawn sawn thla a ni deuh ber mai. Chuan i China han zin kher a ngai hlein em? Helai hian an product kha tam lutuk maw? Enteh pu vang leh lawk a na maw? Tho khan. Hei te te hi tunlaiah chuan rawng uk te hi an duh thar a, hei hi hran a nia, hei bag te hi an chawm ve. Hei hi sangkhat zathum man. Hei amah hi puan hi tha khawp a maw? Heng mai te hi hei amah hi hei chu duh chuan hak a. Nipuiah chuan hei chauh kha hak tir leh mai theih, thlasikah chuan hei hi ti hian tiang mai te kha a ni ngei chu maw hei heng te pawh hi chutiang zelin hei two piece hei pawh hi sangkhat leh zathum sawmnga hei hi. Aw a nih kha. Item a tam lutuk a, a thui lo thei lo min hrethiam dawn nia. Hei helaiah hianin kan sawi tawh si a, luh ve ngei ngei a ngai. Helaiah hian plastic Atanga thil siam chi hrang hrang gift item te tin inchhung bungrua aw bungbel bungbel lam chi tam em em bawk lut phawt ang he lampang hi Choka mamawh chi hrang hrang aw choka mamawh chi hrang hrang a tam lutuk hei helai hian hei bright bucket kan tih ang chi kha nih hi tam khawp mai. Heng te hi balbawm kha cheng za. Aw, cheng za maw hei hi? E, chhak lam ang tho khan hei thlang lampang hi a man hi tlawm riau vek tlat mai a chu chu kan han luh chhan pawh a ni ta a. Chuan heng ball ho ah te pawh hian maw Corelli hei stain ve thei lo ho ang kha heng te khi discount aw 10% discount kan pe vek a ni. Heng te hi maw hetiang ball ho hi? Aw. Hei thleng te pawh a awm a chi hrang hrang maw? Hei Corelli aw company tha ania khan kha a stand ve reng reng lo va. Khi kan fanu Deborah i kha i hria anga ṭah belh deuh kha. Mi tet lai kan hmang kha tunah kan la nei a. A nih chu. Ti hian a nih leh heng hi a set hianin set khatah engzah nge awm hetiang hi? Set khatah pali awm te a awm a chuan duh ang khan a mal a lei thei a awm a. Aw a man hi inbel ve em? A then a par a, a then a plain duh tan maw thleng te pawh tikhan a set te pawn a awm a kha hei kan hun hian a daih lova maw a vai vai hianin ka ni. Hei engzah man nge hemi Corelli hi? Kha kha six piece set a ni ta tiraw? Aw. Khu khu zali sawmli pakua atangin 10%. E, kha in discount leh ta. Discount vek. Chu Milton te pawh maw Aristo te tin Borosil te Tio te hemi i Bungbela pawh hi thawmhnaw ang che han brand a awm ve a ni chu chu ho zawng zawng kan kawl ang chu mal pakhat chauh pawh lei se le 10% kan discount. Heng te hi hei thingpui no Heng te hi Mizo duh size tawk viau a ni heng hi. Aw. Mizo chu maw thingpui no te reuh te te hi hmang ila kawm kan ang a nih chu. Chuvang chuan Mizo duh size hi a awm hrang tawp. Ni, awm hrang ve tawp. A nih le hei hi, Ho thingpui in ang u. Hei hi eng zat man nge? Heta lo kal kual rawh. Lawk, a man zat hi en lawk teh. A hnungah khan i hmu thei em? Hei hi maw? Hei hi sangkhat zan hi, hei hi chu a quality ve tlat a. Chuan heng ho te hi maw Pu Van, heng te hi I zasarih sawmnga hei. Ka kha maw? Aw hei Mizo duh size vek an nih chu heng hi maw? Aw a ni ta a. Ka lai ami kha zasarih sawmnga phei a ni ta a. Thingpui in no hi maw pawimawhna chhan em em chu Kohhran upa pawh lo leng se kan inhman ṭawm. A ni ni ding takah chuan i kawr hi tuman kan hak ṭawm lo che. Thingpui in no chu Kohhran upa an lo leng a, uaime hruaitu tu pawh ṭhenawm te an lo leng kan inṭawm chuvangin thingpui in no hi chu Han tha ve phawt mai sela. Han mawi sela. Aw chhungkaw nu ber i enge hming that lak nan pawh a tha ve lawm tiraw. Tha ve hrim hrim. Shanghai bazar nei tupa Pu Zova. Hei a hnung lamah hianin thermosteel flask tah hian a awm a, a chi hrang hrang tan a tam mai hei, tam lutuk. Thingpui sa tha tak a ni leng a, han pai nan te maw ram kal dawn ni khua ah keh thei si lo tha em em mai ni. Tin tui vawt kan duh pawn tui vawt kha a vawh ang ang khan rei tak te khan a pai thei nih chu khatiang ang chi kha. Hengah hian Borosil pawh a awm a maw Borosil company aw Milton te pawh a awm a khang kha 10% kan discount vek aw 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 hei hei. E khai. Aw khang zawng zawng kha. Hei brand brand tha tak tak heng te hi chu Milton an nih hi hei maw. Aw hei he te hi Borosil a awm tho ei Milton maw tiang chen Borosil pawh awm kan rem lang lo ni hi Christmas dawn ania kan inhlawh phawt a. Chuan hei heng te hi. Hawkins Aw heng te hi chu hei chawhmeh han siam nan bai han chuan nan hman theih vek a stain ve thei si lo. Induction a support te heng ho hi tha riau na chu. Aw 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 tha riau. Chuan he lamah hian hei nu hovina an han duh tak tak tur thil te pawh awm ni. Heng te enge ka nih ka hrelo cheng zathum zahnih sawmnga tih vel zahnih man te nia a chhungah hian eng emaw pangpar te pawn han dah. Gas a chhuan theih. Eng emaw? Aw. Gas a chhuan theih ti hian. I. A thatna chu pawn lam atang hian a so khan piah deuh a lehkha zir pawn a va hmuh mai theih kha that ve na. A chhung kha hmuh theih ta. Aw aw chu chu that na. Thingpui chhuan nan pawn a hman theih reng a ni maw? A tha em aw. A helamah hian thil tam tak a awm a Hawkins cooker te a tam mai kan sawi seng lo vang lai hi. Tin kan sawi tak ang khan an thil zawrh reng reng hi tlawm bik riau a chu chu kan han Hei rek chi hrang hrang hi a che atanga lian kha kan nei bawk a. Aw eng emaw alu purun eng ilo han dah na maw? Aw thleng han khup nan te pawh. Aw chi hrang hrang hei tiang te pawh hi heng hi size hrang hrang kan nei te reuh te parol hman atanga chhungpui deuh hman kha a awm a nih chu. Tin bakah. Tichuan chhak lampang chu plastic goods leh plastic goods leh plastic lem lo pawh a tam mai he lamah hian. Nia hei basket chi hrang hrang hi kan ngah a bucket chhin nei chi hrang hrang te maw. Hmuhnawm khawp mai. China ram kal kan ni mai thian China bazar kha tah hian an rawn sawn thla a ni ber e Shanghai bazar a ni tlat mai. Aw chuanin heng ho hi inchhungkhur thil ho kha a ni ta. Hei no glass mawi tak tak kha helaiah hian tlar phei tuar mai chung lamah hian hei Borosil company a then chu perfect tih te pawh a ni a. Milton te a tam khawp mai a he lamah hian gift item atana tha fahran man tlawm si plastic container chi hrang hrang hei no single mak hi a kaw duai hi hei tunlai chu gift exchange an ti nasa maw a kuak duai hi helaiah hian mak a tam khawp mai tak e. Mak chi hrang hrang umm a chhin nei te a chhin nei lo te aw hei thingpui no hun chhan za sawmsarih man te tha reuh lutuk hei cheng zahnih man a ni thung a. Hei za 70. Hente bu van hi hi tha sin container ni si hetia hetia khum lai pawh hetia han bah mai theih hi a ni nghal ringawt a ani maw dahna dahna hei office vel leh engemaw ah te dahna hetia hunna kher nei lo tan pawh hei tiang hi size hrang hrang kan nei banga hetia va thiam mai theih tha hle mai ei rawngbawlna bul velah te Thei nghal bawk aw hei hi tunlaia thil thar ve leh deuh container ah te pawn thil thar a lo awm ve a hei amah hi tin bakah plastic satliah ngawt ang khan lo tlemin acrylic deuh a. A ni maw? Eng ho te tin heng heng te hi maw hei ih thil dah duh kha chi hrang hrang i lo dah duh ta hei example ah thil tui ril aw thui thil tui ril chi hrang hrang kha a chhin hi a nghet tha sia hei tiang in lock thlap mai tah han a chi hran a chi hran chuan hei tiang chi hrang hrang ho te maw heng te chu sawi tam lo ang a a hmanna tur kha kan hre vek mai a maw a to chuang miah lo ania maw hei hi ti hian heti hemi set tawp hi zasarih sawm nga maw aw a tam lutuk a chhungah khan aw tam a si pawk Te a nge ni a tam mai tu. Heng te hi tel dan a. Tel dan a maw. Hei tak hi chu glass a nia maw hei ml. Mi in uluk chuan maw tel te hi an leih teuh teuh lo. Tawk te te in an tia. Hei tel ei tam te hi an lo hlau riau mai nih chu maw. Ni e ni e. Chuanin heng te hi chu plastic a nia hei. Tel bur liter khat dawng heng hi aw. Chuan heng te pawh hi hei tel bur hei tia tih khan tel zuk tih mai thei. Tel bur hi uluk a ngai ve khawp mai. Nia, Uluk lo heng te chuan pawh hi duh chuan tel bur ah hman theih, duh chuan juicer ah juice dah nan hman theih, duh chuan tui dah nan hman pawh. theih aw tikhan. Aw hei, heng te pawh hi 10% kan discount vek aw hei Aw hetiang aw ho hi. aw. Milton leh Borosil ho heng ho hi maw ang chi hrang hrang ho hi. Helai hian bawlhhlawh bawm te tin hei plastic thut thleng eng nge stool kan han tih ang chi mai te. Tin chhiat ni that ni ah pawh hei mitthi ha lumen zan ah te Sunday school lawm an an hmang nghal vek a heng te pawh Sunday school lawm an atan te pawh sem chi ngawt ang ni Sunday school lawm an kha i enge extra discount discount bak ah extra discount kan la pe thei a maw Sunday school lawm man tur bik ah maw hei hei phei chu sang tha reuh tiang te kha ni ta a enteh heng Sasa chhan hi hei quality tha lutuk asin. Sasa chhan maw? Aw. A tha hle. A tha rawh lutuk a maw hei hman tlak ve tak tak. Tik ut a nih hi. Aw. Eng lo na ah pawh kal dawn ila i hei tunlai chuan thawh chhuah pui fatu na pawh ngaih ve hi eng eng emaw hi chungah velah chuan hei chhuat nawhna te maw discount in kan pe vek a. Chuan heng te hi chu hemi a bucket chhawm lo hian hei amah tawp hian ti hian Tiang a hman chi kha a ni ta. Heng te hi discount vek. Heng te hi. Engzah man nge kha kha tunai lek lai kha. Heng te khi zakua sawmkua pakua te tangin 10% discount. 10% discount a la ni leh ta. La ni leh aw. Helai hian wallpaper chi hrang hrang an nei a. Hei bang han bel mawi nan maw mawi dawn a nia heng te hi wallpaper a chi hrang hrang a awm a par deuh chi te. Tin, a then chu eng nge ni simple deuh hlek a mawi bang han tih mawi nan a plain deuh type te pawh awm a ni hei hi nge ni a hei wallpaper tho maw e hei chu mat hei chu mat hei lampang fridge ah te eng eng emaw hei ih thleng sil na ih lo vel tia han phah ang tur kha aw aw tiang vel kha ania maw lah hian aw hei hrang hrang awm a ni eng eng emaw hei dustbin ih lo vel te maw tichuan. Hei heng te pawh hi hei ih tia a hrui a pawh mai a. E grinder. Grinder ni chiah si lo hi ticket aw heti a intih pawh a pawh a ih thil. Manual deuh hlek. Aw sawm mai Manual deuh hlek a thil tih sawmna. Aw aw. Aw thil her sawmna. Aw thil her sawmna heng te hi a tangkai riau a chhungkaw chet nu ho chet a tih awlsam a maw. Item a tam lutuk a. Gift exchange an tuah mup mup mai kha. Gift exchange tur ti lai hian an lo tuam mup mup mai. Kan kal thei lo nih kha khalai kha chu i lut lo mai ang. Tui bottle chi hrang hrang tam khawp mai a, pian in ang lo tak tak mawi si, tlo tur si kha tam a ni. Heng te phei chu hei a ml zat kha tah hian a inziak thlep reuh a, tha reuh lutuk hei te tiang hian heng te pawh hi. Hei nalh reuh lutuk maw. Khang chu naupang an hmang deuh a maw. Hei zathum sawmnga to miah lo. Hei hi man zat en ang zahnih sawmriat. Aw khang te pawh kha to lo va. Ente heng te phei hi chu maw. Zahnih sawmriat a nia. Heng te hi chu hei mak ang type lek lek mahse heng te pawh hi tui. Ti hian a inhawng ta. Aw tikhan ten a inchhin leh a. Tichuan a chhungkua a hemi hi chu heta hete englo na kha a va ni mai ta a nih chu. Hetia phawrh a helai hi tia tuam leh tur hei glass a nia. Heng te ho te te hi an duh a chuan heng te hi hei cheng za thum man a nia hei liter engzah nge liter hnih aw liter hnih nia heng te hi gym velah an duh viau mai a maw hei hi tunlai chuan hei heng mai te te hi an duh reuh lutuk a nih chu. Za sawmnga man lek lek a chuan hei chi hrang hrang tunah hi chuanin aw kan en vek. seng lo vang a hei ti lai hianin kan sawi nawn leh duh chu Shanghai Bazaar hi kar leh thawh tan atangin zing dar sarih atanga zan lam dar kua thleng an inhawng dawn a chawlhni tih loh chu a kha a dawr duh tan chhun lampangah kan kal vek hman lo. Tin, zing lamah pawh hman lo tak tak te kan awm. Office kal tan te pawh chu rawh. Ni 16 atanga hnihli zan thleng kha i discount kan kalpui dawn a, Christmas discount. Christmas discount. La kalpui leh zel dawn a ni maw? La kalpui leh zel dawn. Tichuan, khamiah khan khing kan naupang thawmhnaw chi hrang hrang te phei khi chu 20 atanga 30 te 30 te pawh a ni thei a nih chu. Hang kha enge ah mihring dinhmun a inchen lova. Khang tang khan kan luan chhuah ve theihna kan ti nih chu khatia khitiang chung pawh khian tlawm taka kan zuar chung khan ah 20 30 te chu hlep phak lohna tam tak kan nei ni mahse chuti chung chung pawh chuan khang ang lo tling khawm tlem azawng kan hlawh lo ni ve tawh ang a kan ti atanga midang te tana a thlawn em a inpek thei si lo lai a lending price a thlenna price pawh an lo lei pawh thil hnu a ni nih chu. Awle sawi tur a tam a hei in item hi a tam si a. Ih enge ani choka bungrua te inchhung thil mamawh chi hrang hrang ah inchhung cheimawina tin thawmhnaw maw a tam lutuk item hi a tam si a a hau tak em a buaipui hi hau tak ve e keimah hi thawk rim thin aw kan thawk rim ve ani mahse thawk rim thei a eh Pathianin a damna min pe ka lawm thin a ih Lalpa thawk rim thei turin min ti dam rawh tih hi ka ka tawngtai na ania ka thawh rim thei lo hian hei ih eng nge a hlim thei loh mihring hi thawh rim lo chu a hlim thei lo ni chu kan thawh tam poh leh nun kha a hlim a chu chu nia amaherawh chu chung zawng zawngah chuan kan thawh rim rah ah Lalpa a chuan hi a pawimawh a nih chu hang kha tih se tin rinawmna a pawimawh em em a. Tun hmain China pawh kan direct thei bik lo. Delhi Calcutta kan kal ve a chungah chuan rinawm takin vai pawisa hi keiniin engmah chan nei dawn lo mah ila kan pe thla zat zat a hun takah. Chung avang chuan tunah hian kha i i hrianga kan dawr Israel pawhin han kan te pawn an lo hre ve a kan dawr kan te pawh umm a bungrua chu kan rawn tum ang an rawn ti tawp mai ni. Chuti khawp chuan i An rawn thlak tawp mai ni. Aw i chuti khawp chuan mi kha kan eng nge i kan rinawmna khan mi an ring tichuan i khang a bungrua zawng zawng min rawn dah khat sak a a man chu a hnuah kan zawk pe leh a chan chu dawr kha a kang zo ti tih vek mai a kang vang pawh ut rem ruam na tum man an duh tawh lo paih loh ah chuan paih lak kha a lo ni tawh mai chan chu naupang kawr te pawh a dar lehlam a cut miau chuan a lehlam awmin a hak thei hek loh maw ka ti ang kha a lo ni ta chuvang chuan khang zawng zawng khan rinawmna te teimakna te ih eng nge tawrhchhelna te i rei peihna chumi chuan ih kum 20 a lo thlen meuh chuan a lo her chhuah meuh chuan awmzia a lo nei a ni hlep tlem te te kha cheng sawm cheng riat sawm panga khan kum 20 ah chuan awmzia a lo nei ve chuti ang chu a ni e vawiin a inlo leng a ka lawm tak zet a. An thawk rim a nia, thawk rim tak an ni. Item a tam si a, bungrua lo thleng a, entir nan thil pakhat kha sanga rawn thleng ta se. Khatiang kha a dang kha sanghnih sangthum a chu aia tam pawh niang. An chhiar ngat ngat a thleng kim em? Label an bel ngat ngat. Zandar sawmah pakhat pahnih pathum kan tia sawmruk vel kan chhiar chinah min lo bia kan theihnghilh a, a ngai vek e pakhat pahnih pathum kan han ti tha lo. A kim leh kim lo te tin a label kha hei a printed price aia tlawma an zawrh vek avang khan a man a kha hriat sen chi ni lo item tam lutuk a an bel ngat ngat mai chu tiang chuan an bungraw thleng zawng zawng hi an chhiar chhuak vek an en chhuak leh vek thin ni hau tak a ni. Hetah hlawhtlinna sangah mi an awm tawh a, kan it ngawt marawh chu thawh rim loh chuan engmah hi hlawhtlinna awm lo a ni tih anmahni Shanghai neitute atang hian kan hre thei awm e. Hei vawiinah kan han tlawh a, mahni kan intawng bat tawh si a, a inthlahrun duh awm duh khawp mai a, Khulai khan in la tlawh peih em i kan thawmhnaw tlawm zawrhna kha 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 chu tlawh tawh lo mai ru in hah si aw ni dangah in lo leng tawh mai dawn nia aw. Awle awle kan lawm lutuk e aw. Ni rawh se aw mawng tha tha u. Awle awle thirtu ten in hlawkpui ngei pawh kan ring a ni.